bo in chu nimin khanin har in lo ti deuh vek awangin a ol kan payang chuan hi karon da tele if it doesn't challenge you it doesn't change you ti hi kan soi ve le lok a chan chu kan comfort zone a hian omreng lo tur ni tuna bank exam te pay chu atafa hi reasoning lam le QA pay chu asang mamo kan thiam chin i kan chaw thei chin a hian lung oi mai lo tur ni a har sa kan te kan be fat hi angai ve a chuan har sa kan ti china nikina sitting arrangement te puzzle te kan na khoyanga a har sa kan te kan tho te kan than te atla ve bor don ni question kha apwai kha ve chiri ni atia ang huna khan give up lo tur kan thei ani ti khisha tu questioner chuan solution chu ngei solution ngei ti kha kan share ngei angai a har sa kan ti china che ma so na kan mu do ni kan chu tlamin chuan ka sei le du loka intirnan jima te po kan local ta ni jima local ta la body build ka lo tin ta kg nga kha atir chuanin nge bicep pam nang khan a har kha ti tu ka ma se ka choi zo tho wa ti khang ka choi ya ka taksa kha ron in siam rem mai ni chuan a har sa ka ti lui ti khan ka choi zo lo khop chu ka ti lui don chuang lo choi zo lo na chuan ki kan choi ang tro kan choi zo thei chin ma se ke ma ni ta na challenging zela ma son na chu ron chuan ke jinga chu ka choi kum chuan choi tur ko ka ni chuang lo ka choi an nuam ka ti china khan ke jinga chu choi nuam tok le mai a ka ti cha khan ka in apangai ti na a ke ji ka apangai ti an nuam kan ti china hian ma son na theilang ti kha kan share nga a chan chu exam be tura in buatsaih an tam lu tuk in buatsaih lo po an tam in buatsaih po an tam si pe tem siamo chuwang chuanin question eng anga har po ni se solution a zel ani ti kha lo she phat mai te u chuan hi nimin ang chi tho kha nya mo kan soyanga munde win lo ngai tharu machine input output a chuan input kan nei do na question in input a ron pe a step hi chu amamo chin kha aron sia mai ta input a ron pe hi a output ani step 6 na hi step 6 is the final step of the input hi a output ani ta input a chang hian output hi engtin nge kan lo nei dan step 1 to 5 in kara hian engthil nge thleng ti kha kan chui chwa tur ani ta mo kan chui chwa ka nga chuan khatyang ang che khan heta input shan question min pe ka hi kan chok be don ti na khatyang ang zui che khan ni chu eta I ala step a pakhat da ban bik nei ta se kinin kan da bang ve me ang kan chona khan etiang tur ani lo ti ak va question thei kan mi lo question ina ati ang kha kan follow to pangai ni mai chuan so dan pa ngai taka chuan step 1 step 2 step 3 step 4 step 5 step 6 ang te hi kan ziak chuak thina input a chungin kan ziak chuaka tikha anexa kan chuta kan ziaka tihan question ina aron zi ang hian a zia ve thei thawani ama ero chu hetiang ang zong ziak chuak tur hian I hun awi om lu tuka chuwang chuan a shortcut olsam thei ang ber le shed non thei tur ang ber kha intan koron chop chuaka ti mai te ang chuan heta hianin step ho hi uluk takin kan ziranga mo step tina hian enge thleng kan enang 34 lights ti veleron inject du atani step 1 a hian 34 hi atol phei de ya 22 ron om ta de tani tro
kan hmu thla mem 22 he lai atira hi lai 22 om kha heta hian ron om dei to a chuan ro spotlight chang kan hian oh hemi 22 hi tro hemi 22 hi atira om nia lo kha ron om ta ni chuan ahma chuan 22 te 87 te oma ama ero chu 22 chu heta hma bera kan sona defeat ron om te dei ta a chuanin chumi om zia chu alai hi enta ula 34 lights ink 56 78 online chuan defeat chu heta ron om dei to ta tro chuan 99 orange range 87 ti ang ho hi angai ang vek nan la om chumi om zia chu step 1 a chuan a pon ve ve a thil thar kan ta a kan rema a chung kha chu kan la khoi lova chuan next a kan en le ang 22 hi chunga ron lu de ya 34 ma sabira ron omatiro he laia kan 34 hi ma sabira ron in sona chuan defeat asir bera om kha adota ron om che a in ka ron om le ta ni chuan 34 next step a 56 ron om le a 34 22 lights 34 22 78 he lights hi hemi lights hi heta ron oma chuan 56 heta oma khatikhanin asir berte pahni ve ve chau kan khoi tinani chu kan rem to ate kha chu rem no na ngai lo angai ngai in kan da anga a chung an lu tial tialang a pona khan tikhan thil thar kan da zela ni chu o kan da tur kha chu kan thlan dan tur heti ha kan en le ang atir berin 22 kan da atiro chuan defeat hi kan da boka 22 le defeat te hi tuna chuan neighbors angin an ron om to ta a last step a chuan mo chuanin hi han en ta ula 22 34 56 78 87 99 te hi engtia in to ta ron om thengi nyang alang chiang vek in ka shia a ascending order in an om tiro ascending order ka ti om za chu kan chiar dan pa ngai chuan 99 87 78 56 34 22 te hi descending angin om ma se le khabu shang shanga le internet ati po descending order in om te po an ti anga ama ero chu I tuna kan chu dan bi kai chun ascending order in an om achan chu I an om ani mai outward direction ti vel keima ni kan shortcut process atan hian apoimawh a ascending tia kan ngai kamo chuan 22 hi kan thlang ma sabera tiro kan thlang ma sabera step 1 a pon bera kan da a chuan defeat ti how hi engele defeat ink lights online orange range te hi alphabetical order in an om ti na ani chu o D I L O o a po n le r ania tiro chuan r chuanin kan zak ma sak le ber tura chu a logic kha in every step tina hian operation pahni a thlenga chu outward arrangement in a thlenga ni outward arrangement kan ti kherna chan chu inward arrangement ala om don awangin outward arrangement nen a chaw dan in an don lo wangin kha chu kan thla sang ani chu outward arrangement kan ti om za chu apon ve ve a kan arrange a next a apon a kan arrange a apon perami kha adota che atola tikhan an tollu zela ni chu o ha an kwal ani chu chuan left side a nge kan rem numbers tiro numbers kan rema chuan ascending order in kan rem number how kan ena ate ber chu 22 ania kan da chata abang zonga 22 ba ka abang zonga next step a ate ber kan rem le anga 34 aron lang le chia 34 le 22 ti lova hian adang ho zonga ate ber chu 56 ani le khatiang chia a malama left side a khatiang ang thleng chia kha ding lama po thleng ve don chu right side a chuan words kan rem thung ta a words a khan alphabetical order in kan thlang ani kan rem ma sak ber chu defeat ania defeat hi alpha hemi a om ho zinga hian alphabetical order a ma saber ania
defeat kan da mai defeat ti lo abang zonga words kan en li a ink kan thlang le mai a kan thlan dan kha tu na mi kha hriathiam lo kan omem nge type of white hak chuan invoice te pokharon on nei ula apui chuang le mo chuan in khami kha kan lo thlang ta a left side a kan input kan enang left side a ma sabera enge kan thlan ve ang tuna chuan in question ai chuan 22 thlang aturo kan input a han 67 54 23 45 90 88 a hian kan left side a masaber tur numbers masaber tur chu 23 L1 kan peang L ani chuan left side step number 1 ti na left side step number 1 ani chuan right side step number 1 a ingi om ve ang defeat ta hi chuan defeat thanga ti ro heta hian book list hi ni mayem book list hi right R1 ani ang hatiang ang zel khan L2 L3 L4 R1 R2 R3 R4 ti vel kha in thanganga 23 ti lava number te ber chu 45 kan L2 ni le mayang chuan nexa known kha R2 ni anga kha lo fill up log ru on avain an position kha pe vek ro Miss left number ascending order kan da masak chan ki question step a number ho rem masak bahin left number ti na nge ni mai question ni na question again a word alphabetical order how hi masata se left alphabetical order kan da mai ni mai question ni na ati ang zong kha kan follow ve kang all L3, R5, R4, R3, L1, L2, R2, R1, L6, R6, L5, yeah, kan in kan L3 tur chu 54 ania R3 chu listing hi chu thlandan kan thiamang tiro alphabetical order ding lama khan R1 2 3 kan pe thlenga veilamatan number kha ascending order in 1 2 3 kan pe vele mai anga 67 kha L4 anianga R4 tu chu nge nyang thankful message quita LMNOPQRST message hi ni mayem R4 message ania 90 le 88 a ama sa jok tu chu 88 ro L5 chuan thankful R5 90 L6 quit R6 chuanin tihan kan lo peto ta a question a kan lutang how many steps will be required to get the final output ei po hi ni mina kan soi kha number sang ber kha tuna L6 thleng kan pe tiro L6 R6 thleng kan pe a quit I can't thankful I can't pick up a sector ni lo mi QRST
anh ấy chú cái chỗ line cái lâu xe lâu nhỉ hi xem chờ lâu mấy ang chuan a question a khan run answer hi ka mudik vek tho se question a chok lo ani mai the quit le thankful hi mo a chen chu ka chona dik lo pha po ka shila ve chuan in how many steps will be required to get the final output 6 a number sang ber kha 6 kan pe anga answer to 6